Isua nen vawiin zirlai ngaithlatu zawng zawng te a rawn kan bawl Lal Isua Krista hmingin in zavaiin chibai leh vek ule. Vawiina kan ngaihthlak tur chu I thu hriat nun chhuahpui rawh tih thupui hmangin Pathian thu kan ngaithla leh dawn a ni. Ringtute hian Pathian thu kan hria a, zawmtu kan inti pawh ni mai thei. Mahse Thlarau Thianghlim tanpuina tel lo chuan tuman kan nun chhuahpui thei lo ni. Juda hnam khan engvangin nge chhandamtu Lal Isua Krista kha an lo hei theih le? Marka bung 12 chang sawmah He Pathian lehkha thu hi inchhiar lawm mi tih kan hmu ni. Juda hnam khanin Pathian lehkha thu chu an chhiar nasa em em a, mahse chhandamtu Messia an hei tlat mai ni. Engvang nge ni ta ang le? A chhan chu an thuhriat te kha nun chhuahpuiin midangte hnen thleng phak rawngbawlna an neih a tul laiin anmahni tan chauh an lo up bopui a, thlarauin a pawl tak tak thei lo ni. Lal Isua kha he khawvel lal tak tak tur an lo ngai hial a nih kha. Ringtute hian he kohhrana kan awm chhan hi kan chian a ngai ta a, chawlhni a lo nih avanga inkhawm leh ringawt tur kan ni em le? He Pathian thu hi kan zawm em? Kan nun chhuah pui em? He kohhrana kan awm chhan chu eng nge ni ta ang le? A nihna tak chuan rawngbâwl tur kan ni tih hi kan chian a ngai ni. Chuvang chuan ringtute hi he khawvelah hian Lal Isua Krista thu hriattirtu turte kan ni a, a thlawna kan dawn hi a thlawn vek a sem chhuaktu turte kan ni. Mahse, Juda hnam khanin a thu hriat thin zawng zawng chu midangte hnena tlangau pui lovin anmahni tan an lo up bo pui a, mahse tawpah an chungah chhiatna rapthlak tak mai a thleng ta nih kha. Chutiang ang deuh chuan keini ringtute pawh hi Vawiina Pathian thu chanchin tha lawmawm em em a thlawna kan dawn hi a thlawn vek a sem chhuak tur kan ni a. A hre ve lo te hnen thleng phak rawngbâwl nei kan neih a tul em em a ni. Midang angin Pathian thu i sawi ve pup pup thei lo pawh a ni mai thei. Speaker ropui tak pawh i ni thei lo pawh a ni mai thei. Amaherawh chu Pathian thu i hriat reng reng hi i nun chhuahpui ngam a nih phawt chuan Chui nunpuina atang chuanin rah ropui taka chhuah thei ni tih hi i hriat atan a pawimawh em em bawk a ni. Chuvang chuan ngaithlatu duh tak, vawiin atang hianin Krista tan sengkhawm hna ropui tak i thawk thei a, i thu hriat reng reng hi nun chhuahpui thin ang che. Chu chu engtin nge ni ang? Inthenawm khawvenna te, i zirna hmunah te, i ei leh bar zawhna kawngah te, I thiante nen hun in hman ho nah te, kawng engkimah Pathian thu hi engtik lai pawn i nun chhuahpui thei ni. Chuvang chuan tun darkar atang ngei hian i thu hriat zawng zawng in nun chhuahpui turin tan lo la la, chu chu rawngbawlna sang tak vanin a pawmpui chu a ni dawn a ni. Kohhran a thi kan ti a, a nihna tak chuan mimal nun hi a thi vang hian kohhran hi a lo thi mai thin a ni. Kohhran nung kan tih hi mimal rawngbawlna nung tak a awm vang a ni a. Chuvang chuanin biakinah hlim takin i inkhawm a, chu chu a tawk lo. Van nungchang hi vanah neih chauh tur a ni lo va, he leh van nungchang nei te chauh vanah hruai chhoin an awm dawn ang hian i thu hriat reng reng te hi a hre ve lo te hnenah hrilhriat hna hi i mawhphurhna a ni tih i hriat hun hunah rawngbawlna thuk tak chu i zawh tih i inhrethiam dawn a ni. Chuvang chuan vawiinah thlawna i dawn hi a thlawn vek a siam chhuaktu ni tur chuan I thu hriat thin zawng zawng te hi nun chhuahpuitu i nih a pawimawh em em a ni. Isua nen vawiin zirlai lo ngaithlatu zawng zawng te vawiin atang ngei hian i thu hriat zawng zawng nun chhuahpui vek turin Krista chu lo thlang zel turin kan insawm a ni. Isua nen vawiin zirlai lo ngaithlatu zawng zawng te inzavaiin hun hman nuam ni len nuam vek u le.